Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuanin hei lir nghing a hriat tur awm leh tlat mai a ni a, kum sani 26 kan han chuang kai te te a, lir nghing rapthlak pui pui hriat tur awm chho reng mai a ni a, chawl hman meuh lo a ni. A thenah tlang kang te hriat tur a awm a, a thenah ram hausa ber ber te an inngawr chhu chhu reng bawk a ni a, bawm hlauhawm tak a puak thuak thuak reng tawh a ni. Pawh ni se, vawiin a lian nghing thleng hi maw Ladakh hmunah khan a ni a, 5.7 ana khan a sawi leh dur dur mai a ni a. Hemi epicenter hi Leh area ah khan a ni a, lei hnuai kilometer 171 a thuk atang khan a rawn ti chho leh buai buai mai a ni. Amaherawhchu tun hnai chhiatna thleng a bikin lir nghing ang chi ah hianin hei nunna chan kan tih ang chi ah kan awm lem lo chho zel a, Pathian zar a lawmawm khawp mai a, chhiatna lian tham hemi turu lutuk ang chi hi a thleng lo nia thu dawn a ni zel a report a lan danah chuan a lawmawm viau a ni lian nghing a thleng ngun ta malh malh khawp mai kum thar sani 26 kan hman chinah ringawt pawh hian ram engzat ah nge a thlen tawh ang tih hi Chhiar tham fe awm tawh a ni. Pawh ni se, video kan en ang. Aw, khami Ladakh hmuna le region an tih ah khanin 5.7 ana khan a sawi dur dur kha a ni a. Dar 11:51 am velah khanin ni dur dur mai a ni. Chau awm lo khawp mai lian nge khi chu Mizoram ah hianin tawk lo hram ila tih hi kan duhthusam a ni reng a ni. Aw Pathian zara nunna chan an awm lem lo a tual chhung thu neitu te khanin tikhan a hmun te khan en fiah a an kal kual a maw mipui nu nau te hmun him lamah an awm tur leh ah khata maw hmun lo awm atanga insual chhuak tur khanin an hrilh ah chuk chuk bawk a ni. Hemi Ladakh region kan tih hi lir ging thlen duhna maw Himalayan belt an tih area kha a ni a chuvang chuanin pui chho khawp mai a mipui tan pawh fimkhur a ngai dawn a ni chuanin Monday maw vawiinah tho khanin 6.0 ana hianin hemi North Western Kashmir bawrah hian Tam mawlh mawlh khawp mai. Aw, Delhi ah hian 2.8 ana hian vawiin tho khan tukin zing lampang khan a lo nghing leh a. Hemi India hmar lampang kan tih hi lir nghing tam duhna a ni hrim hrim a, tun hnai ringawt pawh hianin A chhiar tham fe hi hemi India hmar lampangah hian lirnghing hi a thleng tlat a ni. Aw India hmar lampang kan tih ah hianin a thleng tam em em mai a, hemi zone 5 ni mai lo zone 6 ah kan awm mek te pawh an ti hial a ni a Mizoram telin chuvang chuanin rilru ah chuan thil tam tak a rawn lang chur chur mai a ni. Engpawh ni se, sawi khan chhiatna lian tham 6.0 tih te 5.7 tih te an thleng chho nuk chung hian nunna chan an awm lo tia report kan la hre zel a hi van ei thlak em em mai a ni. Mizoramah hian a rawn ti dur dur lo tura ngai ila eng nge hmuh dan a rawn ni thut thei in ti em? Maw tuna mi hrang hrang ina ka hmu lawk a ni an tih ang chi te hi in hmuh dan khan lo sawi ve leh hrim hrim dawn nia. Tunah chuan in zawl nei tena an lo hmuh lawk lir nghing chungchang a rawn au chhuahpuina te kan en zui leh dawn a ni. Hnam zawl nei hrang hrang ten Zoram hun tawn tur an sawi dan tlangpui a kaih tawiin B chhuana pakhatna Pastor Chhawna Pastor Chhawna hian kan rama hun thim tak lo thleng tur hi ti hian a sawi a. He hunah hian kan ram chuan hmai fel tak hmel li a nei tawh ang. Khawthlang diarkhim leh khawchhak diarkhim hnuaian kan ram a lut dawn ngei a. Chumiah chuan kan ram chu hmel fel li ah pu in a tal chhuak dawn tih ka nghak reng a ni. Zoram, i ke chu Lalpa chungah nghat tlat rawh tiin. Lir nghing tur ti hian a sawi bawk a. Zoram, I tuar tur lirpui a lo nghing dawn, tiin a au va. Tichuan chhum dum hi a lo hniam ruai ruai a, kan ramah chuan lir a lo nghing ta chiam mai a. Kan ram mipui mang ang chuan mahni khua kan lo pan ta mur mur mai a. Lir a lo nghing zual a, rorelna maicham pawh a chawl thuap mai a, rilṭamin kan vak nuaih nuaih mai a, tiin. Pahnihna, Pu Darphawka. Kan ram zawlnei hmasa Pu Darphawka chuan ti hian a sawi a, Nakinah chuan kan ram ah mi zawng zawng thih zawhna a lo thleng ang a, chuta thi ve lo chu an nuam em em tawh ang. Mi zawng zawng thih zawh vekna a tih hi Pathian thlan loh te zawng zawng a tihna a ni. Nova dam lai ni ang khan Pathian pawhin Nova hnenah khan tisa zawng zawng tawpna a ti a, mahse keini ngaih angin tisa zawng zawng chu an tawp miah si loh kha. A thlan ve loh te zawng zawng an tawp a, a thlan te chauh Nova te chhung chauh kha an kal tlang a nih kha. Kha tuilet thim chhah mup hnuaiah khan Chuvangin thim thuah hnihna hnuaiah hian Lalpa thlan lohte zawng zawng chu an thi vek dawn a, Lalpa thlan te chauhin an pal tlang ang. Tichuan Zoram khawvar hun nuam em emin kan awm tawh dawn a ni. Zawlnei Darphawka'n mingo lo kal tur thu a lo sawi lawk kha a dik thlap tawh ang bawkin, Nakinah chuan mi zawng zawng thih zawhna a lo thleng ang a, chuta thi ve lote chu an nuam em em tawh ang a tih pawh hi a lo thleng dik leh ngei ngei dawn a ni. Pathumna, Zawlnei Saikhuma Zawlnei Saikhuma chuan ti hian a sawi ve thung a, Khawchhak atangin hnam kawlh an lo kal ang a, In ui leh ar ei theih thil zawng zawng an ei buan buan ang. Sakhaw nei lo an nih avangin engmah pawisak an nei lo vang a, in hmeichhia te an pawngsual mai mai dawn a ni. Nimahsela Lalpa in nghat tlat tute chuan lo hlau suh u, an ti pawi lo vang che u. Kan ram thian faitu tur te an ni e, tiin. Palina Pu Chawngkhupa. Ngawi teh u, nizan chu ka mumang niin ka hria, thenkhat chuan inlarna an ti ang. Khawchhak lam atang hian zawng hmai sen hi lei vang dapin an lo chhuk thla chiam mai a, an vir em em mai lehnghal a. Eitur reng reng hi an ei duak duak mai a, ka kuta eitur ka ken pawh chu min dil zel mai a, tiin. Pangana, Pastor Dar Awia. Sai sihchhuahah hian indona rapthlak tak a la thleng ang a, sai sihchhuah hi thisenin a bual dawn a ni. Chhimtuipui kam sai sihchhuah hi min entir a, a kam thing zawng zawng chu a lo kawlh zo vek a, bomb te, silai te a kah vang a ni. Mi ruang leh thisen chu a lo awm put mai a, a rapthlak ka ti em em a. Sangauah jeep kawng an la lai ang. Supply centre pawh awm bawk ang. Sangau atangin sai sihchhuah chu kawngin a chhun ang a. Hakha atangin an rawn thleng ve ang. Chuti chuan hei hi hre rawh u. Sangau leh sai sihchhuahah sipai an lo awm chuan ni in chhiar la ni tam i chhiar hman lovang. Indo a ni nghal ang. Aw Zoram, i Pathian tawk turin inpeih rawh. Tiin a lo sawi ve bawk a ni. Parukna, Pu Vawmphunga. In vela hnamte hi ka insual tir ang a, nangni chu ka hung chhuak mai dawn cheu a ni. Chutiang chu hnam thar ka lak chhuah dan a ni si a. In aia hnam ropui zawk pawh inchhang dotu-ah ka hmang mai thei e, tiin a lo sawi ve bawk a. Pasarihna, Sonniara. Mizoram Independent hmuh hun tur chu ram pathum, India, Burma, East Pakistan, Bangladesh, ah Mizo inzawmkhawmin zalenna an sual hunah a ni ang. Pakhatna, tanpuitu leh flag tunpuitu sorkar chu lukhum hring arsi sen bel a ni ang. Pahnihna, ram pathum, India, Burma leh Bangladesh te lamlianin a pawh vek ang a, indopui a lo thleng ang. Pathumna, ringtu ni si, piangthar lote chu Pathianin a thliar dawn a, thil rapthlak tak a la thleng dawn a ni. Taksa leh thlarau mi tam tak chungah a thleng ang, piangthar lo chu Lalpan a hum lovang. Hei hi Zofate chunga thleng tur a ni. Palina, Zofate zingah hotu leh hruaitu ni tur chuan mi piangthar an ni tur a ni. Mi piangthar lo chuan ram leh hnam a hruai thei lovang. Pangana, He thuchhuah hi Zohnahthlak zinga puang turin Lalpan min tir avangin ka puang a ni. Mi tam tak ringtu, rawngbawltu, mahse piangthar lo te thi tur chu mi hmuh tir a. Ka lung a chhia a, ka tap zawih zawih a. Chutah, En leh rawh, a ti a. Ka han en a. A makin a ropui em avangin van lam enin ka tap ta a. Ram tina awm Zofate kan inkhawm hun tur chu hun danglam tak a ni dawn. Mi tam tak lawmna, mi tam tak tan lungchhiatna a lo thleng dawn a ni. Tiin a lo sawi ve bawk a ni. Pariatna. Ke Thansiama hmun tha. Nakinah chuan China ral an lo lian ang a, lui luanna mumal nei lo ang hian an lo thawk ang. Mizoram chu an han thlir ang a, China ho chuan Mizo te chu an ngaihtuahawm lo, Communist an ni e, zirtir an ngai lo, an ti ang. Mahse anni Communist zirtirna leh keini zirtirna a inang si lo a, Communist ang deuhin min ngai dawn a ni. China hian reilote min awp ang a, min kalsan leh ang. China sorkar hi Mizoram Independent kawng rawn hawngtu tur an ni. In fate leh in tute hi Zoram thar chen turte an ni ang. Mizoram hi kawng tha hlirin a la inpawh vek ang. Troy tlanga khawnvar tui an laih chhuah hunah chuan Digboi khu a kang ang a, tah chuan hman sen rual loh a hawng ang, a lo ti ve bawk. Pakuana Thanchhuma hmun tha sawi dan chuan khawdur thuah hnihna chu chhim lam atangin a lo let ang a. Kawngpui dung a vai vut ang a, Aizawl khawpui a vai vut vek ang. Zoram Laili ah rial tla a sin deuh ang. Kum khelhkawn, chhingchhip leh hualtu inrina ah hian lung alh thei an la lai chhuak ang. Thim chhah zual chu thim tak a ni ang. Ni hnih emaw, ni thum emaw a ni ang, a chhah zual lai tak tak chu. Lalpa ringtu tak tak te chuan hlau reng reng suh u, in him vek ang. A thim zualpui chhung chu ramhnuaiah te kan tlan lut ang a, changel bul leh kamrah te, hnah nem te kan ring ang. Mahse, lungawi takin, tui ti takin kan ei ang a, kan thatpui ang. Ramhnuaiah thingbul pakhat pawh bel ila, Lalpa mite chu kan him ang a, Lalpa mi ni lo chu an thi tho tho ang, tiin. Tun hnaia hmu thar te sawi dan lo ngaithla chhunzawm ve leh ila. James Lalramliana. James a sawi dan chuan kan ramah thim thuah hnihna a lo thlen hmain thlarau lamah harhna nasa tak a thleng ang a. Chumi zawhah chuan thim thuah hnihna a lo thleng ang. Pakhat chu indona avanga tawrhna hun thim a ni ang a. Pahnihna chu lirnghing vanga tawrhna hun thim te a ni. Hei hi thim thuah hnihna Lalpan min hmuh tir chu a ni, tiin a sawi. James-a chuan indona a sipaite chu a tu lam lam pawhin min dim lo em em mai dawn a. Mizoram mipuiin kan tuar nasa hle dawn a ni a ti. Jerusalem hual a nih laia insaseng a that ang bawk a, a theih ang anga insaseng a that a rinawm tih lamin a sawi bawk. Pakhat leh chu lir nghing hi nia, Pathian hremna vang pawh ni vek bik lovin, kan ram lei hnuai hausakna nasa tak phum ruk te chu hai chhuah a nih theih nan kan ram lei lung a sawi danglam vak dawn a. He lir nghing hi a na hle dawn a, tawrhna nasa tak a thleng dawn a ni. Hremna emaw tawrhna ringawt aiin ram lei hnuai hausakna te hai chhuahna a awm theih nan a ni ber, tiin a sawi. Remsiami, Zoremsanga fanu, Luangmual West Presbyterian Kohhran a lawi, kum 15 mi lek chal tlang chhuakin September 2014 ah Crusade a neih zawh hlim atanga Pathianin Thlarau Thianghlima a hriattirna a dawn dan leh a thil hmuh thim thuahhnih leh Zoram thar chungchanga ama aw ngeia a sawi a ni. Amah hi Class 11 Science zirlai Doctor nih tum ruh tak a ni a. Hetia thlarau lama inlarna a hmuh atang hi chuan a class thei ta rih loin thlaraua harh thar tur te hringin nau hrin nau vei lamah a buai hle a. Hetianga nau a veia a hrinnaah hian Kohhran upa ten inngaihtlawmna an lo tawiawm that chuan harhna thlengin harh tharna nasa tak a thleng zui deuh zel thin a ni. Nula Remsiami hian thim thuah hnih a lo thlen hma lawk hian Zoramah thlaraua harhna nasa tak a lo thleng dawn tih a sawi a. A dawtah chuan hun thim rapthlak tak mai, indona, Lalpan a ruat mite kan ram chhan chhuak turte an rawn che ang a, sipaite nasa takin an inkap ang a, a hreawmin manganna a thleng nasa hle dawn a ni. He indona hian Zoram pumah thisen a luan nasa hle ang. Chumi zawh hnu lawkah chuan thil rapthlak ber mai chu lir nghing nasa lutuk avangin in lian pui pui te hi an pil zut zut mai a. Lei min ang mai hian in te leh mihring te hi an pil zung zung mai a. Mipui mang ang au leh tap thawm chu nasa tak a ni, tiin a sawi. Ruang te hi a lo let pheng phung mai a. Taksa bung hrang hrang tla darh niaih nuaih te hi an let rem rum mai a. Han inbuaipui tur chuang awm tawh lovin mipuite chuan nasa takin kan ramah thil rapthlak lutuk kan lo tuar a, tiin rapthlak ti tak hmelpuiin a sawi bawk a ni. Heng indona leh lirnghing zawhah hian Zoram chu khawvela ram nuam ber mai, Kristian tha takte chenna ram, Zoram thar a lo ni ta a, ram hausa em em leh changkang tak a lo ni ta a ni. Khawvel mi ropui leh ram changkang tak tak a mite hian Zoram hi an rawn tlawh zut zut mai a. Tihdamna, Lalpa tihdamna Zoramah a thleng nasa a. Khawvelin damna zawngin Zoram hi an pan ruih ruih mai a ni. Heng Aw, engpawh ni se, nia khangte kha a then kha chu nghahhlelh awm tak tak a ni a, chutih rualin a then kha chu rapthlak pui pui a nghahhlelh awm lem lo tak te pawh an ni. Engpawh ni sela enge in hmuh dan aw tuna kan ngaihthlak kha ngaihthlak tawh tih hi awm thei tak takin ka hre lo va, a ngaihnawm bakah enge a ho phur awm teng teng viau bawk a in rilru a. Lo lang a kha comment lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia.